Tun tumah hian YouTube channel siam tih atana hriat tur ka rawn sawi dawn a, tun tuma ka rawn sawi ho hi khawi lai dan bua ka chhiar emaw ni lo a, keimah ka lo tawn tawh, ka lo experience tawh a ni a, YouTube hi a in update ve reng a, ka sawi tam tak hi tun atanga hun rei tak hnuah chuan maw nakum velah te i lo en daih chuan he video hi tlemin update a lo awm a, a lo danglam hlek tawh maithei a, amaherawhchu tun dinhmunah chuan tun dinhmun a ni lai keimah experience atanga YouTube channel siam tih atana hriat tur. Ka rawn sawi ang. Pakhatna chuan YouTube hi a strict em em laiin strict lo deuh na a nei a, chu chu pawisa lak luh nana kan hman lem loh chuan YouTube hi a strict over lo a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. YouTube channel siam tir tan mi content lak khawm te, fiamthu video lak khawm te, viral video lak khawm te hi subscriber neih tam nan te, watch hour neih tam nan te a tha khawp mai a. A chhan chu YouTube hianin min rawn thunun lem lo va, an strict lem lo a ni. Engvang nge kan tih chuan kha kan video ah mi ta kan lak khawm, mi video ni chu fiamthu e Facebook ami te, khawilai WhatsApp ami te kan han la khawm a, khami kan han siam video view rawn tam thur thur kha pawisa luh nan kan la hmang lem lo va, WhatsApp ah te tikhan a ti sang a, subscriber te a ti pung a, chuvang chuan YouTube khan a thik lem lo a ni ka ti mai, ka hriat thiam tan danin ka sawi a ni chu aw. Tichuanin chutiang a nih vang chuan khatianga content han lak khawm a khawi khawi emaw han lak khawm khan subscriber te khan a rawn pung chho a, a monetize theih thuai a ni maw monetization kha an tlin ta thuai a ni. Tichuan min han monetize ta chiah kha awmzia chu pawisa kan la lut ve thei ta, kan video atangin pawisa a lut thei tan chiah tih ah khan an rawn strict chho tan ta a ni. Eng nge an strict chhoh chan tanna chu kan tih chuan an rawn strict chhoh tanna tur chu i video lak ho ah khanin naupang maw naupang lang an awm em naupang tawlh thlu a ni maw naupang tap a ni emaw naupang ben a ni emaw eng emaw tlem a naupang ahh che chhe deuh ti mai thei ang ka sawi thiam leh dan tur khan a awm em tih kha an rawn strict chho tan dawn a nih chu. Chu chu i channel an pawm chiah ni lovin i channel an han pawm a, i video atang khan pawisa a rawn lut ve hlek hlek a, dollar 20, dollar 50 te a rawn lut chho va, dollar 100 te pawh a rawn kai chho mai thei a, dak atanga pawisa kha i nghak mek eng ka tih dak atanga lehkha kha i nghak mek tawh a, pawisa tam chho dawn khawp mai tih lai vel mek khan Pawisa a lut ve hum hum tawh tih ah khan an rawn strict chho a, chu chu naupang hi an rawn strict chho ta em em mai a ni. Naupang lanna hlek ho te pawh kha community guideline strike, community strike an rawn pe zung zung mai a, strike kan hmuh chuan kar khat engmah kan upload thei lo va, kan strike a kha ni 30 hnu ah a thi chauh a, ni 30 nge ni 60 ka chiang lo. Vawi hnih kan hmu a, vawi hnihna chuan kar hnih chhung min hrem a, vawi thumna chuan channel a chhe ta, chu chu an rawn strict chhoh tanna a ni. Tin chumi leh Tlem a sexy deuh, a hma pawha views tam tawh em em an claim loh an min hrem chuang si lo kha, khatiang kan channel pawm a rawn nih takah chuan an rawn strict chho ta. A hma i WhatsApp ah post nan te subscriber neih tam nan te kan dah ho an lo an sawisel tawh loh tha sa vek te khan rawn en nawn leh ta, claim te kan dawng a, claim te ka tih strike te kan dawng a, community warning te kan dawng kan dawng chho ta a ni. Chu chu thil nih phung a ni, thil kal phung a ni. Engvang nge kan tih chuan kha video atang khan pawisa a dut a ni tih kha YouTube lang khan a rawn hre tawh a, chumi ni vang chuan a rawn strict chho tan a ni tih kha kan hriat ve ngai a. Awmzia chu khang a tan tirh a kan lak khawm leh kan lak pui em em ho kha pawisa a rawn luh chhoh tak si ah chuanin YouTube khan a phal ta lem lo tihna a nih chu. Pawisa lak luh nan taka hman a kha phal ta lo a nih chu. Hemi hi ka experience na chu engemaw lai khan naupang ho hianin IG ah te Facebook ah te Mizo fiamthu video rawn thawn ru ka lo tih chhuah sak ang chu ka ti thin a, call bomb fans video tih kha ka siam thin a ni kum enge ni kum hmasa ka hre tawh lo ka buaipui khawp mai a thenkhat chu en ve thin chuan en lo kha mai thei call bomb fans video tih channel ka siam thar a. Chutah chuan naupang ho hian Mizo fiamthu video min rawn thawn khawm a kha ka compile a ka dah khawm a ka chhuah ta thin a ni. Chuan naupang ho khan an lawm khawp mai a anmahni khatiang video min rawn thawn a a ka lo chhuah thin avang khan an profile te ka ti lang thin a views te tha thin khawp mai a ni khat khawp mai a ni khat thil thu ten 30k te maw 40k tichuanin WhatsApp ah a rawn pung thuh thuh thung a subscriber te a rawn pung a chuan a rawn monetize chiah kha. Khang ka video entu tam tawh sa ho ah khan strike ka hmu ta zeuh zeuh mai nih chu naupang naupang lanna leh sexy deuh leh na lutuk hei in beng thluk pawp in hnek pawp chiang lutuk ang te tharum thawhna a ni mai ang chu maw tharum thawhna lampang rawng kai hrim hrim ah te kha an rawn strike chauh deuh ta pawp pawp mai a a strike a dam chiah tih ah khan strike dang ka hmu leh a tiang khan ka ti ka ti ta a hnuah phei chuanin Ka a fu lo nih hi ka tia ka ti ta lo a chhan chu a buai thlak a ka content ah kha tikhan ka thlak dang ka siam dang lam ta daih a ni. Awmzia chuan pawisa lak luh nan tak tak kan hman dawn chuan viral video lak khawm te, video hrang hrang compile khawm te hi a him lutuk lem lo tih kha kan hriat angai a ni. Sap ho pawn an ti tho si a ti mai thei a, sap ho in an tih tho leh tho loh lam kha ni lo a, nang pawn i ti tho lo hma chuan Mako chu kha video atang khan pawisa luh lem loh chuanin an phal vek. Sap ho te chuanin eng nge niang hei sponsor tu ten nei ta kha video kha an monetize kher chuang loh ta an channel ah khan an dah ta. Tin thil pawimawh ah chuanin i content ah kha za sawmriat ah kha eng nge tih kha pawimawh ta a ni. Sap ho chuan an ti maithei Mako chu an kan channel a kan content za sawmriat ah hi youtube in a phal a nih chuan khang tlem a An phal lo deuh thin kha lo ti zeuh pawh ni la, YouTube hian a hrethiam viau a ni. Amaherawhchu chu i content zawng zawng, i video zawng zawng 80% kha khatiang lak khawm vek a nih kha chuan YouTube khan strike tur a rawn zawng a rawn zawng dawn a, chu chu kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan tunlai YouTube channel siam tir tam tak te content lak em em tur kha lem lo ti mai te a vang ve thin a, mi content la khawm, mi content ka ti awmzia chu mi video la khawm te, Mizo fiamthu video la khawm te tiang te hi a tan tir chuan a nuam ham ham riau riau a, subscriber sing nga sing ruk thleng ten min post ve thei a ni. Ama erawh chu pawisa a rawn lut chiah a, dollar a rawn duh tam chiah khan khang ho kha youtube khan min rawn strike chho thin a ni tih kha kan hriat a ngai a, chuvang chuan pawisa lak luh nana kan ti ve si a nih chuan pawisa lak luh nana kan ti lo a nih chuan in thu khan nia Pawisa lak luh hisap rana kan ti ve a nih chuan nakinah kan beidawnna khua thui mai mai a ni. Khatiang tia kha kan lo ti nih pawn its content 80% kha maw 80% kha YouTube in a phal kha ni tur a ni. YouTube in a phal ka ti awmzia chu pawisa lak luh nana phal kha a ni tur a ni. Tichuan ka sawi zel chuan a thui dawn tuk a part 2 na kan kinah YouTube channel siam tir te tana hriat tur part 2. Nakinah a rawn chhuak leng a, pa chuan a ka rawn sawi duh chu kha kha a ni a, chuvang chuanin tunah hian sawi tur rawn comment tau la ti ve ho khan sawi tur an hre theuh vang a hma strike ka hmu ngai lohna pawh hei an phal reng sia chumi channel ah pawh chuan an dah reng tho sia tinge ka channel ami hi min tih chhiat sak bik tih te a awm fo vang engvang nge kan tih chuan pawisa khami hmang khan i la lut tan a pawisa lak luh nan youtube in a phal chiah lo dah ringawt a phal. Lak luh nan a phal lo tihna a ni. Chu chu Mizo tam tak hian kan hre lo va, kan han dah an strike loh khan an phal emaw kan ti ringawt zel a. Kan channel post nan kan hmang a tha khawp mai a, mahse pawisa lak luh nan kan han hman tak chiah khan a hmaah helaia thla hmasa ka upload tawh te kha an rawn strike thar ta thin a ni. Chu chu thil kalphung YouTube kalphung a ni. YouTube kalphung hi kan hriat loh vang hianin Pawisa lak luh nan leh pawisa lak luh loh nan hi a sensitive dan a dang daih a ni tih kha kan hriat angai a ni. Awle part 2 na eng nge kan hriat tur pawimawh em em mai ka rawn ti chhuak leh dawn nia aw.